Zan in chu thil mak le dang dai tak tak chan chin lor khom karon da ve thong don ani thil mak chui chua thei lo jima bodan mak kum sang kha jasari somni pathum kum khan England rama wembak thing lang kholian vak lawa cheng tlangwal kum som pa komi jim hari sa chu an kho thenom hamstona akal tur chu abo mi mai ani ni enge muza chung an zon nu point a thom thang om reng reng hria tur om lovin a khuang char bo mi maya a nu dai kum som paruk nu kum sang kha jasari som thum pa ko kum top lam khan a bo na lam lian rockville way anti atang chuan alo ho le hlol maya mi te chuan makti takin an lo en he ho hloma ani po chuan mi te chu makti takin a en ve he ho thawani thil thlen dan mak tak chu Jim Harisa an khuwa tanga akal kha kong sira lung pakhat thu tha cholna na rem em mai lo ama chuan thu tha chol tuma avapan chu thina deuh takhian bawlhhlawh noite nen aron chem chaloya akuta a hmai hlia pa a mai mi thing zok aron meng chuak le chu a omna khan lo om to reng reng lowa ala hmu ngai mi lo hmuna in ro pui tak bang rula ading dai mai ti ain renghala chuin chu dar thalanga sakania ral thuam makdang lam tak tak keng sipai pani hian kong kabula an veng boka sipai te ral thuam kenang chi chu ala hmu ngai mi lo ral thuam ani bok makti in athabar hle nge a chulai hmuna tang chuan kalsonin kotthler hmun danga chuan akal phei ve a mei che pakhat ne na chuan khoilai hmun nge ani ti le tu te nge an ni ti a zo chuan chu nu chun makti mel zeta enin anui zat mel le nge bok chan po chang lem lo chuan akal liam san maya chulai hmun chu mi an tamin thil chi rang rang po atam hle a ala hmu ngai mi lo thil mak pui pui lirin a khatani ber mai khol ro pui tak tak khovela la om ngai reng reng lo chak deuh dewa tlan fuwa fuwa le wanna thil tlok thei rivung vung te chuan aril ru ati bang bawin engkim mai chu mumang ni mai hian a ria mi te thomhno le in cheina an living style reng reng chu khovel danga mi te ni om tak hian an dang lam vel vek ani ama thomhno le mi te thomhno po chu ain that lei hrim hrim bok kho pui ro pui tak in thong sang pui pui le design mak sak tak tak a khatania tin kholai le in bang vela te chuan thil ziak le milem ain tar per pur bok nen ama soidan chuan chung thil in ziak a hmu zinga chuan sang ni hi chiang taka a hriat ania a bak chu engma a hriat to lo thu a se ni ami hmu de reng reng chu man mo tak tak le thin rim mel deuh hlir nia a hriat thu a seya an fai chiang hlim hlom hle thu a sei bok chutia makti le bangbo taka a om reng lai chuan a sira in ro pui deuh mai kongka atang chuan mi pahnih ko chu tha an ron chuaka pakhat zawk chuan jima chu in chhunga lu turin a ron huya an kongka hon chung lama tang chuan engwar tle ser sur mitti vai zet hian a ron chhuna akuta hmai hlia chon pa a in chunga avalu chu an khokong akal mek na laya khan ading chuak lol maya tun maya athil hmule hriat kha engma hmule hriat tur om lovin rampalei lenga chuan ama bokin a om le ta ani thaphang le man mo em in an khuwa chu tlan hlir in a thlenga an khuwa wa thlen chuan alo mutu mi then khat chuan makti em in an lo ena an in avalu chuan no pangte takte te pahni le mei che pakhat an nu ni ngei tur hi an lo oma tu man an lo hrelo nakina chuan mi pa ama ai upadai tur mel pu hi alo luta chu pain ji ma mu che chu athidang lo chawani mai makti na meng phok na satamaya ji mala bangbo chetin a hoi hai der thung khomi te la chu chanchin hriat chakin an kot zola anon pungkho mek bok jim hari sei kum som paruk te meu a bo wang wang alo nia ama hriat dan chuan ni khat em po atling si lo hun mak tak mai atona tang khan tuna atlai ni po alatla lo ti chu a hriat ve dan ani tlat thung ani an ina mi pa lo lut kha a chang chi Bob Harris ni in an ina chuan anu pui fanau tinen chi an lo khosa to a
anu le apa an lo boral to a an farnu nei chun Susan Harris po pasal nei na lo nutling nuang to mai anaw te pani ama aya upatadai mai chu maktak turani anin po lo lui bam to boka a thian te la puitling pui an ni talom bok ji mala a bawlhhlawh a mel no pan ang le a thom no ang khan alangai thak thung si he thil maka ton nu hian ji ma hi atong khatin a thil ton hian a ngong na hle ani te a hriata kum khat po dam zui to loin a thi zui ta ani an phum nu zan thum na zan laya a thlan chung fi chawng panga vel le ka sanga chuan eng makdang lam deuh an hung he ani eng thil mak nge ni ta ang Jim Harris hian time door anang fu anga future lama zinin kum sang khat jasari somni pathuma tangkan sang ni kuma khan aron jin thut ani thengem nge thiam na sang filor tak nei UFO lamin an teleport jok ni ang mithiam then khat chuan time door anang fu a an ngaya he thil thleng hi alarin mi te ngai ven a hlo em a a hun lai mithiam hming thang Aristos Polina chuan time traveling lam ani a ring pera fin fia na ero tun thlengin alo om thei chuang lo ani we are lost khovel dan maksak deuh te khovel sang cheng mi pui le society zerin dan maksak tak mai te hi aron piang chuaka chung zinga alar zual deuh te ilotar lang don te ang friends a chen mi thi to no pui pasalatan nei phalani Moscow boruak sikle sate mi te chu an temperature forecasting a diklo chuan poisan choi teuh thei America a Utah state a chuan mithi ma a thuthiam phal ani lo sangha jakwa som pakhat khan China chuan mi pa emo meithi emo samphiar khap mak ani a chan ne hriat chu chi le chi in thiana a chu an hlo wang ani Scotland a chuan bong vul mi te chu zurui phal ve ani lo Missouri a chuan kumsom ni pakhat noilam te chu zubur a ruak lo emo ken hrim phalan ni lo sang ni le pathum malam kha chuan US state song pariata oral sex to sodomy dan mga khap tlat ani Indonesia dana chuan meithia chu a pasal ni lo midang laka a uire na pa emo a bial pa chu adu chuan a that thei maste kutlong a tha kher tur ani US a Kentucky dana chuan tu po kum khata voi khatal in bual tur ani North Carolina chuan sai manga leile phalani lo New York dana chuan no pang reng in meijial bung an char tur ani lo San Francisco a chuan in nei tharte vom na na man le khache no vom dar to nu char khom le avom chu dan kalani US state chen khata chuan in khom na biak in a mui mullem vo phalani lo US state jinga New Jersey le Oregon a te chau hian mane e rong bol na gas thun phalani Georgia chuan dara in benang chi hi phalani lo Georgia tho hian lume tu te chu lume man bithia phal ani lo bok Lena state house bill pakhat pa sa chuan lukola samme man chu sen som ni panga ni to se ti ani Philadelphia chuan pretzel chang chu peka a phalani lo Texas a Corpus Christi khuwa chuan liking ang chi reng khoi emo vul phalani lo sangha jakwa somruk malam khan California chuan mi pasam sei reng chu pak pakhat Disneyland a luk khapan ni Shanghai a chuan car sen nei phalani lo Nebraska state a Omaha khuwa chuan biak ina khule ha chiaw chu phalani lo tunma de ukha chuan Iceland a chuan uivul khapani California a chuan meichia te chu house court ha chungin motor khal phalan ni lo Singapore a chuan chingam thial phal ani lo England a Connecticut state a chuan in ngai zong te chu love letter in thon phalani lo Michigan a chuan nu pa in than si lawa an om hran ve chuan lung in tan tir thein ni